Voin date ni sari hian ibin ni KTP Gilgal Sport kan neya tuna hianin luka group leader so na toy te kan zot no ko nga ama sain in group B member in zat nge nia chuanin active member ni lo Voin Sport na hian mi in zat nge in lo som chhuat thei tiga min lo fil ma support la ale tu ka group te hi member hi atlang puin som thum roli kan nia aron chuak pa ngai thayang chu member zong zong sia don hi chuan som na borvel chu kan ni ve in ka sia chuanin voina ya ron chuak thei hi mi som thum le pahni borvel ning ka sia chuanin active lo kham ti la active lo vak hi nong lo kan sai active vek ka ron chuak ni ai lo mom chuanin tunai sport hi kan ti me kan ya tunai hian enge medal te omin ka sia eng medal te nge lak to sport na hian in enge in din hun pe reng reng kam min lo fit thei ngem sport da hian kan la thale me tunai kan la fit ani kan la chaw lo wa item hian min dei lo ama ro chu goal thi kan duam vak lo wa feeling wa tara ha kan la ve to ni chu ni kan lom da mai KTP day lamang chau tu te kan nia enge in group tan yan ma chok te enge alo mem ti kha min soi sakla KTP day yatan hian hei import sei na kan kal pui chho le tan don pila hei zanina tang hian in khom ban lama hian la zir te kan ang ko vele nia group song hi la pan ni la nei tur kan nia in ti siak item vel kha khang ho ka import sei na hun te han chang vel kan mani di chuan in ti siak na tur ate le in kal level na tur ate dia sel chuan du sak na sang ber kan tla chu poina hian in multicorn bente kapulan tinga helai ka si ber mi hiam vocalist ania am vocalist hian in side dancer ho te hi introduce na lo nei se sai tu hi ai zo chang ka cha te vek kan nia ama sabera chan sai thiam e kema ni MDM kan ni sa shim ta ama sabera mi hi om mi ani ani sa cha mi hi cham pui dal te ani se mi chang hi wat pui ani se mi hi me ri dei ani e kema hi lai lek nia voi na kanin sport opening na kanin item te kha min ron nei sak anin ka he khami in bua chana te kha enge tlema zong soi du ren reng in invest code te kha ron nal ang reng sia kami akan sponsorship kan dong se em ha lo sei ni dia kan che ka bang khan sponsorship kha ka lo soi the hi dia sang pui electrical store le no story mi lo sponsor ba kan just zong kha kan nom le dia chuanin side dancer te kan ang ko mga malte te ama saberin ka bulami hi enge voin sport nuam ti le ti lo te kha min ang khilve thengem la Win sport hi nom ka ti khopa hi kan bara kun don hai to kan la kham lo hi ni chuan enge nang sport thi ivoi engza tel na nge nia chuanin eng item ate nge chua ve to ti kha sport hi ka tel tam ve to kumin bi ka chuan ring race ka tela abak chu le feeling botola chu bak chu kumina chuan tel na ka nei lem law ami mal tak chuan chuan adot chiami hi eng group nge inia chuanin in group din mun te eng group 10 medal te eng zat nge lak ve to ti kha tlema zong ke mani hi marka group ka nya mo ke chai ke mani group thali medal hi azwai kan la de toy ka sha ya chan inge se le to kha to lo chuanin ka si bermi kan ang kom veleng sport te hi nuami ti em chuan gilgal thalai te ki enge I mu ve dan ve ve tlema zong win sport hi nuam ka tia anom kham me chanin gilgal thalai te hi kanin thurwala kan lungwala chuan ke mani hi enjoyment atan pathan sport kan bang china anom patset ni akham lo pok bye bye ule bye bye quick interview kan nei lok ai hi in group ming le enge eng item ange chua ve to ti kamin lo sil lok thengem marka group kan ya chuan in football ale e kha tia BLT ka tiam chi han ka chuak ve chuan in goal kan la ve ve ni chuanin enge voin ni hin nuami ti le em ti kha anuam khop mai he he ti lam bo sai hi tha thalai te sel na tan to thai me ma alo mom khop mai ani chuan gilgal KTP full zel ro se role gilgal KTP full zel ro se ole tuna hian marka group secretary kabula hian mga zona toy te kan zot ve le lok nga enge voin din munia KTP member engzat nge lo chuak theya active member nivak lo ang chi ho kha mi sport ni tura hian in engzat vel nge in som chua thei ti kamin an thilla kan group general ang ta lo chuak za ki ka chiang cha kan group chang hian kan vai mi som thum le pathum kan lo chuaka chuan
active member hi som hi panga kan ni a adang pariat hi e ka win tan di ka kan som chwa the ani a hun nom tak kan hmeng kan sia a chuan general ina athil tum tak hun him om tak kan hmangin ka sia enge sport hi tuna kan tinhem ve to ang renga sport ta in medal lak ang chi te enge in din mun ni ve reng o sport item hi avayin som le pahni kan ti to in ka sia a heta hian paruka hian medal gold medal kan la to in ka sia in KTP day lamang chho le zel tur te kan nia enge day ta na in po cha na te le ma zong o de chuna hian inti siak tur kan ni a mi malzai te station te he him chatakin kan kai mani big lam ma chang chuang kan thei top kan lau chua tin deizan weekly day closing program hi kan group in kan host dom boka heta po hian thei top in kai mani changa chaber chu kan im kwa cha ni ani chuan pakhat nai ni ngai theina tur le thata kai in program te ti lot in theina turin kai ni media cell te chuan du sakna sang ber kan hlana che o kan lo me tuna hianin mathaya assistant leader kabula oma zona tle ma zong kan zo tanga enge voin sport din mun inu dan nia chuanin KTP member in group engzat nge in lo som chua thei ti le active member ni vaklo voin sport atana in lo som chua thei zat te khamin lo fil lok la voina sport kan nei hi nuam kan ti le ma thai te chuan he kan khel tha kan combination te po tha one day sport ang hi chu nei zia chin ne in nan phim tiang kan ching chho hi nuam kan tia ti za cha kan ni kan din mun ni wana hianin goal hi parukwa kan la ti chuanin voina local hi mi som thum kal tai te neng kan nia chun active lo deu te ma som ngai hi mi som ve kan som chok te nia lo mom active vaklo ve mi som ve lai som chok thei annian ni group e fa kom le a chuanin KTP day lamang chho le zel tur te kan nia enge intisiak na tur ta na in po cha na tle ma zong khamilo fil ve le la zan tin hianin la kan zir thina ti chuanin inti sek na yanin male voice te female te chon solo te station te uma tiang hi music lampa kan conductor te le kan director te min zir thina zan tin kan zir ni ani chuanin intisiak na tura thata kai ti theina tur le pakhat nai ni ngai theina turin kai ni media cell ti chuan du sakna sang ber kan hlana che o me na hianin mathaya group member chelo le mel them em kan an kom ve zoi don ania enge voin sport hi nuami ti em enge hmu dan voin sport hi anom katia chuanin alom thak katiboka ama tu ni chuanin enge KTP day hun program la nei kan nia program ate enge chan vo te nei ve em enge ti turang chi te kha kasai do na chuanin KTP day program bi ka hincha o enge mo chu ka nei ve wan nei ani chuanin ni engzat zana nge izai don ti tele in group hi enge imu ve dan reng nuami ti em ti kamin khil ve le lok la o ni ko zana kasai do na chuan mathai group hi kan wal em ma kanin ngeya chuanin he in hau le le jang chi te poni se kan nei ngai lawa chuan a om tok le a moi tok hi kan shai ale ani chuan kan lom li tu be o mà còn lớn tới tí le chu vek ru